Zovit kan lo le ta e tunjuma chuan sumlak luna ten om khoi tu Caroline le Virginia te unaw thil ti dan ten om tak mai chanchin kan ngai thlo dong ani khowela hian mitin te hian sum chu kan mo theu maya ma se thiang hlim takin sumero chu kan lak lu angai si ani Oceana Wardlaw Martins ni thi September tha kumsa ka saria somriat panga khan alo pianga OCT nan ko mai thina apa hi Colonel Robert Martin ania American Civil War apo khan telve nge ani anu hi Caroline B Wardlaw ni in chung ka hosa taka tanga Salian ania Supreme Court Justice fanuni in zirnal ma apo ngai tuam lo hlea OC hi ano pan lai chuan Louisville Kentucky anin lian pui a chuan chung koin an cheng thina ma se van doi thak tak main anin chu voi le khata kang ral vek maya akan san tak hriat ani bok si lo an chenin berakan tak siawang chuan kumzabi som pakona top lampanga chuan an chung ko chuan Kentucky atangin ni ya khopi an pem ta ani OC hian naumi pa pakhat hakha ania ma se haka chu kumsari ni lek ani chuan maktak main an chung stepa chuan atla a boral tamaya ma se life insurance an lo ti awang chuan insurance company lam chuan dollar sing ni la sang ni lai mai an pe a an hun laia tam vet dan tur chu an chung tu mai te chutia haka life insurance an don nuwa chuan an chung kwa chuan mahatana an pem le ta a mahatan an thlen nu po chuan van doina chuan an chung kwa chu ala zel mai anin tharan lo nu loka chuan an chung ko pa ber ropa ta chu afa pa tiang de chuan in chunga stepa chuan tlain athile ta thut maya an thenom ten an soidan chuan thom ridut thi an ria anin chung en turan kal chuan Caroline chu apa sallo le chen bula chuan thu sop noi maya afanu OC chu bula chuan alo trap mek boka OC chu thileng mo soitum ne yang deuh hian oma ma senu Caroline chuan afanu bula chuan threng ro tin afanu chu awawa OC po chuang ma soilovin angoi vele ta zok ani acha chu lai mutu dang anam lo awang chuan police chuan accident ti in an record sak tarengot maya Robata sunga thil thleng dik tak hi hriat chu ani talo ani chutia fa pale pasal achang ta ka chuan Caroline chuan afanu chu hruain Malfes Boro Tennessee lam an panta a helai hmana hian Caroline unaw nu te pani Virginia Wardlaw le Mary te tlo tura kal ania soitong khan Caroline te hi chung ko pa ngai tak atanga Salian ania anu naw hian zinalama an thleng sang hlom le a Caroline te unaw zinga upaber Virginia hi pasal nei lovin helai hmuna hila chenga meche college thatak mai en colin an khotanga chuan michal lang takani nge a helai hmuna hian an unaw nu Mary Wardlaw chu thok ve buka Caroline te nu fa chu Virginia chuan holova an college sa thok ve tu chu chel peta Caroline hi meche fel lo le rin tlak vak ani lo na chungin aunaw nu hian administration lam khoi turin atia Caroline chuan u somna chu lom taka pomin an hathar chu athok ve ta ani an college sa chuan OC po chuan lu tir ve ta boka ma se hun a local de chuan OC chu mu tur tlem tial maya a hun tam jok chu nu teina chuan hanga rola pol lo tu mai bok ani Caroline po chuan an ha chu thok zelin ama an kalphung chu thak ta zeu zawa an skula lut ve naw pang te po chu classroom sang ate om jeni lo fen som dar thina kongkhar kalna te chu ada bel chu mai boka aunaw nu ta pani po chuan Caroline zia chu la in an mi zia chu an thlak chho ta le a anunaw thum chuan korfual dum ha in an school compound la chuan an tei kual vela an hostel chu an zir lai no pang do ma ta chuan an mut thit lai an lut le thut thina an hlau thei hle ani an naw pang ta chuan sisters in black ti in an hmengan po sakhiala kuna local jail chuan an chungchang po chu thuleng vel ne atam chho ta hle a an chungchang an soina pakhata chuan zan an unaw hian kordum vekha in thlanmuan an kal thina thumak tak tak an sam ti thom te po oma an chanchin chu soineu ne atam chho ta hle mai Caroline chuan administration chu awang fel lavin sum alo ko chingpen ti te po chu an thre chuak ta zel boka atopa chuan an college po chuan a hming chiat phain naw panglu tur po chuan muzo tamang lova kumsang sa kuwa pasari alo her chuan governor chuan an college chu ati top saktarangot mai ani chutia nei zonna ber ato ta ka chuan Mary chu
Georgia ho a Virginia ve thung chuan Christian Barka Montgomery Female College sa headmistress na amule hlomaya helai mun hi meche college thale ming thang tak ani a Virginia chuan unaw nu Caroline tenu fa chu helai mun a hian na tho tir ve le ta boka Ocean ka zen mi pa pani flasal le zonate ania an pani hian Caroline unaw nu Mary fa pa ta kha ania anni pani hi Linville Tennessee anu puitene an chenga zonate chung kwa chu Linville Christian Bark anin son ve ta chutia anin son nu chuan Caroline chuan zona chu an college sa thok pe turin asoma zona chuan anu pui anai rem tilo chung chuan anu te somna chu a hial hre sia hre tak chungin anu te somna chu arem ti ta anu pui anai chuan Linville ale chandai he he a zona chuan anai chu angai na lunglem thin le a anu te te pani chuan an tu hnuai an da ne ema wang chuan hreom po ti thin le a ma se hun eng ma chen a tho tak nu chuan anu te te chuan an control ne boka zona po chuan a zia thlak sot le a rum khat chuan anu te Caroline nen chuan an sin du na relan chuan lai chuan a thlata a vanei thlak takin nei hliam na lo hlawa chumin huloka chuan zona bok chuan college street a khona zem atang le ta a reya tan main an college san hatok ve tho chuan a mu hlau mai an chan chuak thei ta rama chumi chumpo chuan ama thualut ani ring lo anom nual hlomaya chumi an thlen atanga ni rei vak lawa chuan arum chuata chumut kor hak lai ha in kang lo hlu hian an hule ta a kor hak lai chu sa thau khon war lo in le bonwai mai boka man mo taka an chel nu chuan doctor an kova doctor chuan santuma thei to pan chu po chuan akan na sat ema wang chuan a mo tanga darkar thuma liam chuan zona chu aboral ta der mai ani police chuan thil thlen dan an han zo chuan Caroline te unaw chuan a chual pal ani an rin thu an saya ma se zona ne pui anai le insurance company te chuan accident ani an ring lo hle mai ma se police ho chuan an chui zui lem lova a chan chu Caroline le Virginia te hi fatlanga po mi za kai an ni a thil dik lo an ti duang ti rin ngai na an nei lem lo po niang zona thina wa hian Caroline te unaw hian insurance company ne na tang hian dollar sing khat chang ni lai an dong le bok ani Caroline chu Linville chuan kalin zona una pa Fletcher chu Christian Barka an chung karo chung chang singfel turin asoma ani po chuan hre tak chuan an te chu azui ho ta akal nu chuan an pui chu bengai thareng reng lo maya an nu lok chuan an in then ta nge a Fletcher hi Christian Barka nu hian OC nei hian an ngai na chota le a unaw in ka zen ni ma se an ngai zong ta tlat mai an hu chuan an in nei ta hiala an in nei atanga kum khat nu chuan OC po chu rain panu dum tak anei ve ta amai ro chu nau te pian nu lok hian Caroline chuan OC ne na tangin a fanu chu alak som sak dai maya ane atanga ni rei lo te liam nu chuan OC ne la chuan anau te chu thi thua sila OC chu na tuar thim lo hle mai puna local zela Caroline le Virginia te unaw en kolda diklo wang chuan an college sport chuan niam lam apan chole ta Caroline chu amang boka asum en kolda chung chang a fel lo awangin boina han tok le ta yang thil te thlen awang hian college an atang chuan bangin an chung ko chuan New York lam an pem le ta ani New York an pem nu hian OC chuan afa panina tur chu apai ve le tram meka ma se famasa thina chu ala ton na hle a pasal Fletcher la chuan an puina amamo lai chuan han hnem a hnekin Canada na dang zongin a kal sam dai maya OC hi ama kan soitong khan rual pol lo tak mai ania a pasalina a kalbo san hnu chu na rilru ana hle anu le anu te teng car po chu a thalo chu hle mai boxia mangmot moya in she in chutia she om ti taka hun a man mek lai chuan chanchin dum lo tak mai chu anu Caroline chuan aron shil le ta tlat mai a pasal Fletcher chu Canada accident a thi thu anu ten a shil chuan OC chu na tuar na khermaya ama kumlok a fanu achana a pasala sun le ta khal mai sia a tuar thiam lo hle maya depression na satak anei pha ta reng bok ani arum pot chu san pe ta me ulova Caroline chuan chuti a fanu mureng mai chu ti in doctor a ko sak ta rengot mai ani Dr. William Petit chu OC en tur chuan akala OC chuan depression anei ti chu a thiam ngala
depression anei mai ba ka taksa chu saklovin thila I tlem hle ti chu a hra theya OC chu nanu te unaw Caroline le Virginia te chu a hlau hle ti chu a chaji atang chu na hailova a khonga eril ru hle a hun engomati chung chu OCN kol tur chu na tlo zeu ranga ma se din mun chuan thatlam apan hlei thei tlat lo mai chuti taka pasom theilo chu doctor chuan mak ati ru hle a OC hanzo chuan an kol dan tur Caroline te ne na ashil chu an zo mai lo ti a hre chuak ta a OC tan chuan man songa ina reng chu alo om lo ani chuti OC dam lo lai mek chuan an chung ko chuan New Jersey an in som le ta a Dr. Petit at chuan an in thara po chuan OC chu en kol chun zom zelin atlo ve renga ashisel na chu apan ema wang chuan in en kol na pa ngai taka don lo chuan atak satana poi thei thu Caroline te bula chuan a shila ma se Caroline te chuan Dr. Petit an hena chuan ein kol dan chu adik lo wang ani thu soin ama chhol lawa Dr. dang an chhor to tur thuan lo hril zek maya Dr. Petit an OCN kol na hlo tur po chu an pedu talo ani Kuna local zela OC po chuan taksa chaklo tak chung chuan anaw te pailai chu tluang takina pai na hring ve le ta a fapadum tak mai a hringa a hminga chuan David a phuang nge nge a ma se ma ang bokin anu te chuan ala ka tang chuan ala hrang le daya OC fapa David at chu a risel vak lo wang chuan damdoi na chuan hun engma chen awma tlema a risel na te a that deuh nu chuan OC shed lo hlanin fasha en kol na hmuna ada sak ta dai mai ani OC chuan chu tia a fa pani na chan le tak sia chuan seomati zual hle a atak sa po ong rop tel tela Caroline chuan a fanu en kol tu tur chuan doctor dang arwai le taringot maya doctor chuan OC din min chu khonga I hle mai ama doctor Petit soyang tho khan OC dam lo chan chu por khop an nei tir lo wang le depression na sa tak anei thu chu anu te hnen a chu na shila Chuitwan sei chuan Caroline chuan doctor ina en kol po chu a phal lo chun som le ta ani mase doctor chuan Caroline din hun chu a hriat chian ema wang chuan a khongai chuan ei tur pek tumin an room tuk ver ate alon liam hiala mase Caroline chuan chu tha chokin OC chu vai khat ma mu to lo turin a hila doctor chu angai a that thei ngang lo awangin aloyar hne la chuan ti the anei le nei lo zo sak hiala Maselo yar chuan a chungte berena an rem ti silo chuan ti theidang nei lo thu hrin lan chung kwa tang chuan in thiar fil him wat jok turin a lo hril ani OCN kolna mumal dong talo na chu adin hun chuan zon lam apan zela anu chuan ma a doctor aron ngai tho Dr. Petit chu a ko sak le taroi maya Dr. Petit an OCM mu chuan adin hun a che hle ti chu hra theya na chok na sang tak mai morphine chu a peteringot maya apek nu chuan OC chu aron har chuak le ta dewa doctor hna chuan a naute chu ka anu ten dam doina an da sak thu te alo hril ve a Virginia chuan doctor hna chuan OC chu hun tamanai to lo thu a hrila a thuro che tir turin ati tamaya doctor chuan makati zok le a Virginia chuan chu tianga ti chuan dollar sang khat a chan ve tur thu a hril boka ma se doctor chuan an thlemna chu hnolin OCN kol tu nurse atir sakta zok ani OCN kol tu nurse ina anina thlan chuan Caroline chuan no du lovin alo nara ai nei tu te berena an phal tak silowa chuan nurse po chu ho taringot maya en kol tu mumal nei lo chuan OC chuan atua tatlok tlok mai ani September tha sanga sakwa poko kuma chuan Caroline chuan lawyer pakhat Julius Karaba chu Kovin OC chu thuro chia je tir turin atia Mase Julius chuan OC mu chuan a chaw sel he ti chu a muthiam hala a khong ai hle mai anu Caroline le Virginia te chuan ruma chuan zui lutin OC chuan tong trai saka an tong trai sak nu chuan OC chu thuro che je tur chuan an ti a Mase lawyer Julius chuan OC risel na chu ngai poimo ma support turin atia thile tira doctor ko sak turin ati boka Mase Caroline le Virginia chuan chutiang ti tura poisan nei lo thuan hril ve thunga lawyer chuan OC chu khonga ema wang chuan ei tu leina le doctor ko na man chu tum sakai ni hom thu soin chek sia sakatum ta aziana tur pen zonga Caroline le Virginia ten room an chu san nan chuan OC chuan lawyer ne na chuan thuro che chu azia fel to thu hrilin arukina peta aro zong chu api mingin alo da vek boka chu Caroline ten anan shet chuan an nom lo le
lawyer chu thamin api hminga osin rawalo da chu thlak sak turin antia alomana $10 sangsari ilai an pek tur thun sil boka mase lawyer chu nan thil tum chu tha thiamin alo nara Caroline te unau chuan chuti an thlem hlotin thei tak silawa chuan an lawyer atana chhorzui lovin an ban ta rengot mai ani en kolna donglo tanana na chu osi taksa chuan chetlam apan jela ataksa charvin a thil e tlem hle mai boxia anula chuan a kha tokin na chokna chakchi morfin chu pereng mai boxi ataksa chuan zolovin a chet pui hle a hetiang ani mek lai hen Caroline le Virginia chuan New Jersey a in trong to tak maya osi chuan in sun pui le a anin luat thara chuan room heater le gas po engma omlova in sung po chu bungru atlabalin a korong hle ani November ni somni pakua sangha chakua pakua ni a Virginia in hena tang chuan police chuan phone call an dong ta a accident a thlen thu a report a police chuan accident satli ani ringin doctor pakhat Horace Simon chu OC ten a chuan kal turin an tira OC ten a thlen chuan Virginia chuan kong alo hon saka anin chungan bathroom a chuan a hroi chowa bathroom chungan han lu che chuan an bathroom pa chuan me checher tak saru ka tuitling pun chunga lo in che hi a hmuwa en mai chuan in bona tur tuya chuan in che hlum ang biawa bathroom bul chhuat a chuan korin thlephi a boka a chunga chuan le khathem hi a boka chu le kha chuan hetiang hian a in ziaka nikum khan ka fanuin min thi sana ama point kalaina nai tak tak te kalo chan to boka vanrama anma ni zui tura kalve hi kadu to ani kadana wangin boxapin hun rei takalong mang to thina he ka le khathon in hu hi chuan kalo in ti hlum man tawang ma se ka thi awang hian lungai lo ula min lom pui jok ro thina hian ka tur the to ka liam na le ton na te min sok to sia tina ziaka anwaya OWM snit tina menga sian bokani Dr. Chuan OC ruang an mu chuan uluk takina en fia athi atang hian da kar somni pali vel zet chu aliam to ti asha thea Virginia in thil thandana soile arwang hu hun a soi chu ilmil theida hriat lo mai ba ka sheum anti mera putlo em wang chuan thil dik lo om ti asha thiam hala ama maya en fia chu fulovina shia police chu endik turina fupun ta a Sergeant William O'Neill chu OC ten a chuna lo kala uluk takin OC ruang chu han en fia vela in chung fani sarcha chu atlabal hle ti chu amuthiama ei tur dana po chu nei tur mu mal om lo ti te po chu amu boka William chuan Virginia chu OC chanchin azot ta vela Virginia chuan azona chu changin OC chuan depression ane na sat thu le apasal le afa te panhi chu asun to thu te ashila OC chuan te kai ti hlumnge ni ti chu azot le a Virginia chuan voin chama lama ti na sang sameta mase Dr. Khan Sergeant hena chuan athi atanga darkar somni palialiam to thualo lok vek to sia Dr. tu sei chu Virginia bula chuan han soi chol le chuan Virginia chuan chama lama thi to anga asoi chu sut le in amania thi to po ni mai theite ati kwal ta vela amani chuan osin bona tur tui alum sak thule atu ka rongan mu chau thu de chu ba de noi hian soya in chung chuan chu asan mi lo thule bathroom an lu lo thu soi tel boka ma sen in chunga chuan bathroom pakhat chian nei ti chu sergeant chu na hran maya atu sai chu thu dik lo ani ti chu asha chiang hle ani Virginia chu thu zo fia turin police station a chu nam hruai ta a chu mai ba ka chuan in chuan fia turin police officer ta chu atir ngal ta boka in an han sin le ta ka chuan OC hinga insurance tina le kha te han suak ta chek maya until mu so wang chuan OC chu ama in ti hlim ni lovin insurance an du wanga tha ani an ring ta hle a OC ba ka hian midang po anom tel nual an ring hal boka OC lo an call tu doctor po chu thuan zot fia ta boka doctor pete ta chuan OC chu ei tur kham khop mu lo le depression na satak ane thu soin Caroline le Virginia te unaw chuan an call that lo thu ta chu asoi lang tel ve bok ani Virginia te unaw police una an rin hel na tizual tu chu OC le kha na chia kha ni a handwriting expert an han tir chuan a thuin ziak le atopa ming ziak tu chu mi sang ani thua soya tin ani na chuan mi sang minga life insurance ti na chu an mu chu bel ta treu mai boka OC thina chungchang a hian ai nam hnoi nge ti chu a chiang ta OC ruang postmortem result a po chuan a thi san chu real tram ei tur ta cham awanga thiani ti chu an hresyok ta boka
an film fian hmu te awang chuan police chuan osinu Caroline chu an zong chuak ta a an unaw chuan tual tha thu boi siam sakin amanta ani chanchin bua te chuan an unaw chanchin chuan chu choi maya oc unaw pa ka zen ni bok Fletcher snita thito anga an soi chu Canada chengin aladam ani ti te chu an rasiok ta zela Fletcher chu be popin police chuan thuan zot fia a anu POC thina chuan eng mai nam noina anei lo thua soi ve thung ani Virginia te unaw chu trial anei ma chuan lungin an khunga lungina an tan chung chuan Virginia chuan thileng ma ai du lova atak sa chu achak lawa chetel tela August ni som pani sanga sakwa som chuan lungina tan na sel chung a chuan thin an charta a arwang chu Christian Barka thonin helai hmana hian an phum ta ani aunaw nu Caroline chu January sanga sakwa som pakata chuan trial ne sakani a court chu la thiam lo ani te in puan chuan shamna an ti nep sak tur thuan shila Caroline chu na thiam lo thu chu soita a kumsari chung lungina tang turin a chung thuan rel sakta ani Caroline chuan kumsari chung tang tura an ti chu alom lo le a jachina a shamna tur a puan chi a chuan court chung a chuan ring taka awin thileng ma ti sul ka nei lo ka fanu hi ka tinangai lo hrim mi tuma nuna nei lai le mi thito po ka tinangai lo tin aw roi maya Caroline chu New Jersey State Prison anda ta ani ata na tanga kum khat aliam or tia chuan Caroline chu ril lama harsatna ani awangin lungina tang reng tur chuan fit na lawa me ni sompariat kum sanga sakwa sompani chuan mi adana Trenton Asylum an somta a anda nu lok June ni sompakat sanga sakwa sompathim chuan aboral veta ani